Katlan lai min nam chotu le min kau tu kha tunge niang by HB vai pay ton riat mak tak tak le oyom vak lo po kangai thave nual towa atakani nge phua chop ka hrebik lo atlang puin ngai thla kanuama tun thleng hian inoi mutnan kalamang thina tuna karon soi tur po hi atong tu tenge tongkam ka riat wanga ronta langkani ti kan soi ma sange atong tu ten an soyangin karon soi le mop mop mai do na ni kaming hi zonun tluanga ania boya timin kau thina hemi chuma kaloi kalpui te hi vela le kimaten ni ke hi kau pa bera tuna kan lui kalnaram vel po ka hrechiang bera September thatop lamania arwa chu ahul thokhat tila alatla le zau zau thina kan thian ho chuan chhun lama korte thekanga zan lama chakai chhit kan rela rinai tak chuan kan phura kar tok lama chuan kal kan tum ta ni ke hian bike trong ve tak kaneya a thavak lo nain ka mang tangkai hle thung vela hian scooter aneya ki mai ro hi chuan lir lampang hi ngai sak lo boka anei lo thunga kan lui kalna tur hi khuwa tangin kilometer sari velani motor kal thelo nuwa ke in dar kar chan ve thalam ma kalalanga ya kan lui kalna tura hian tun ma dewin poi thing zai cha chual an lo om to a an soi sang na sa thin hle maya ti chuan tuk thunei khama chuan kan lui kalna tur lam chu kan pan ta ni pluang tak chuan lui chu kan thlenga kan phur lu tuk chu kan naw roi roi mai kan wa han hlim te rengem kan thil ton tur hi shelok ninga tila kan kal top lo tur hi nia lui kama chuan ai bu kan la chia mai thei turin kan khelo ka kan zo chuan kan chia tana tura chuan kan da korte penga chuan thekang tur kan zonga kan thekang hala alui kha mi nan tlo po tam lo uwange rinai takin sangate le kai kuang chu han lo tam dai maya in sem khop chu kan man ve ta der mai da ni vela chhun cho kan neya kan hlim tlang dar dar ngei mai cho te kan ei kham chuan mejial te zoin kan thu chol wanga kan hadam nuwa chuan ai bu chu kan chia tran thim thet theta chuan kan chia zowa munrem dewa chuan mei kan chep hlua chakai kan man tlem chu mau theya chuan kan chhuma kan thian pa fela pek chuan ram hnuai chakai ro hi ram huain anti boy thin anti fo maya kei ka oi zong ani lo reng reng tin lian deuh pakhat chu arwa kei chuan awan chul tampui lo em chumtel mai mai turania kalo ti thuaya a ho em maya atiliam vel mai maya engma chu ka soi chhun zom du to lo boni mi nan soi shan na satona kalaya chakai lo ro le kher kher chu a tha ka ti lo hle maya mejial te kan zuwa kan nui le dar dar thin kan thil chuan a min chuan jan ria chu kan bar ngala kan lai kham ma deuh chuan fela chuan kapuar hi anuam lo deuh tlat mai tin kormong lama chuna chuk thla a in thiar ne mai tura kan ngai kei chuan kei kham towa ki mai ro chuan ala ei thung chuti lai chuan fela kalna lama chuan tui chu aribur maya fela chu a tre rong rong mai ki mane chuan man mo takin kan tlan thlangal fela chu tui kong chen vela chuan hu hluam chuan lo thu khur zoi zoi maya kan me chem na lama kan ko chho ngala amit meng te chu abuai nuai maya aphun le sup sup thin kan biakin min chang lem lowa lau nei ni om tak hian a hoi ko le ruai ruai thina ayu le zok zok zel bok mei chu kan chep al hlua fela chu a thla chu amuang hoi thein ka ria tuilum te kan in tira kan belui char chara nakin dewa chuan aron pa ngai ta dewa khoya nge kha pa kha ron ti thut maya tu mo hei ibula hi kan reng alom kan lo tia a hoi kwal ruai ruaya ho thuai thuayango aron ti sup mai kan ho wa don nia ka lo ti thuaya fela hna chuan enge tinge ni chin khani trewak waka itlu suala mo kan ti mana fela chu angoi wanga atong to don lo mati nuwa chona hoi zuk zuk maya heti hiana soita kan choi tan tira khan kapum khan ari rei to ka soi ngam mai bik lowa i chakai ro wang vekin ti ka hlau ve tho boxia in thiam jan lo chung chuan in thiar turin ka chuk thla ka in thiar lai chuan
ka kiang vel hnim chu arile sun thina min en reng tu anom tla thian ka hriani ka hlau ro reng ma se hlau anga om chu ka tumbi khau lova ka in thiar zo ka in silfai lai chuan nunglama tang chuan miron pot tu anom chiang mai le min pot tu tha chu achak bok aniang ka hnuai tuya chu min pot thla thuaya tuya ka tla chu ka tre thota engma mopia hlei theilo hian min kal hual tat le nga la ka mu chiang theilo in lo lan tak nuwa khan kan hla tewa khan aveya achang le miron vom le pop thina ka tre le thot thin kha ka aruai mai ni engma chiang in ka mu theilo wa mei in tu al lu atang khan khoyange om tak ni ka mu thei talowa lau tak ka ni ka chakai ro wang kha ni nge yang ka ti sual tak zetani hatia ain thiam lo mel nge mai kan lo khongai khop maya kanin siam sok soka light mai ba ka mei cher tur tam to kan keng tel boka fela chu alaya kan kaltira kein hnung ka dol thung kima po khan a hlau ru ti ka hrerenga a soilo mai jok chakai chu kain chhauzela rinai tak chuna lo tama lian pui an ni hlom felai ro chu angoi renga azat ve chu kanin zo to ome meizial zoin kan chol zoka kanom na hmuna chuan mei chu ka chem le ngala fela chu ka berenga arul tok chawin min changa lo oma om lo thu ka soile mol thin alu chu abu be ngut ringot meizial zo kan thut chon lai chuan luimong lama chuan tuemo hi aron ku ro iroya kima chuan tunge niang le zana luikal anum ve nge ni tin han ku ve mai chu tuma a mui ka lo hup wata anon ku le ta roi maya fela mit meng chu adang ngal vek mai amit meng chu phi cheng maya amonga hol ang mai a hoi kwal ruai thol mei chu a aina sa chuan ka chep eng le kuk thom chu rea kan kal ta thoi ani kan kal dona chuan ram hnuaya chuan kuk thom hi chon mai lo turania sapuyemo ram huai pon ni thei ka tia kima chuan ni chin khan kalo chon man tre pasin ati ta nge felai ro chu alangoi reng thung biak lain min chang thadu silo min chan chuna la arul tok chawin min changa kanen tran le ngala ai pakhat jok chu akhat to pakhat jok kan mang le meka rin9 kan man hnem dai don koi ni vel kan in liang tia chuan kan thlang lama chuan tui ronda ri bor ri kan hria athoma chuan aman mo mel khop maya aron ri chho bor tila adik berang mautlok thum velin kan bula ron thleng lawang tia chuan thom chu re mak maya kan lo ding ngoi reng hlom atu chu ni mo tin tlem chu chukin thom chu an top na vel thleng chu ka juk le ta local chu anum nge ani tui chu alo lanu bat maya ambul lung vel po chu a hu phung thei keini po kan ni tel ve tho boka a chan chu kan kal na hnu kha ani miau wangani tu ma chu ka mu silo ramsa niang tin kanen tran le reipo kan lain lo fela chu abok khup chona tlu thuai maya enge mani hian miron pel huain ka hria tunge ni enge miron ti boi renga tin ka chempui chu ka phora kima po chu min si deuh thoina dinga a khor deuh darin ka hria engma hla om lovania tin mei chher pakhat chu kala kai leya felairo ven ringa ngai a mei cherla atluk na chuan a chia hlum bek boxia torchlight ka ken tira kein rosa chiam mai bok hlau om lo dewa ka om chuan an thla chu atimuang ni ngei turani en leila tin kanin chhunjom le ngala keipo chuan mak chu ka ti ve ngei mai mu thelo kha chuan ron pel chiang ani chakai bu kan chia po chu kanin zo trep to kan malama thom chu kan threle ta tui dari bori tho chu nia enga ma ngai su katia kanin chhozela ma se engma chuman turom to lova minen khaltu chu anom jok ni don ni man mo deuh tak chuan kan kala kan ma minen khaltu chu mu ngei ka du ni ma se peng kan thleng chuan kanum phak talova penga chuan mei kan chema meizial zoin kan chaw le wang phot fela po tlem chuan tong du ve le ta ke chuan dar kar chan ve don kal alania
penga chuan mai ka chem le hlua kanin siam pa bok heti hun hi zandariat le chan ve vel ani to karing kan thut thap lai chuan lui lama tang chuan papakhat hi aron lang hlol maya eng ma keng lo a mel kha mizawani lova barma lama kol mel khi apu berzo ka min kalpela luina lam chu apan chhole ngal eng chu keng box si lova makanti ya kanen ha mai hlom thla chu a eng thowa ngopui chunga chuan a zong chu ain kholu chung maya khoi kaldon kan ti ya min chang lem lo kal kan tuma kima phei chu aina ka vek to chu pa bok chu aron le thlalea thinglian deuh mai hi ron put ha a thing put kha lian tha angringa pahni pon kan zon zo dona moni ti tur khopa lian ania iriak dona mi kan lo tilea ati ringota kan zona thlen chuan ting data akal le ngal tui chu adai ri bur bura a thom chu re ta mihring nge thla ram huai nge ni zo kang le poi thing zai boral ta kha ani thei mai angim kan kal ngal sok soka nung kala dol zela kongpui chu kan chuak chowa kongpuya chuan kan chaw deuh nge kan mu huala kan phur te kan tron fela kal zai chu kan rel le ta fela chuan kima phura keima in ka khal thung kong chan ve kan thlen dona chuan engemoni hian ron tlan pel fu ni hian ka hria ka thian te chu ka ma lu kan tlana chutia engemoin min pel fu nu lu ka chuan fela te chu kong la ya chuan tlu thui maya ka pha ka ding ve ngal engatinge inna engtin nge tluk ringuta kan tia ka hrebik lo engma ka rap sual box si lova ma se engemoni hian minnam thloni atita ni ani mai thei keiponi chindeu luk khan engemoni hian miron su thoi fuang maya miron pel zok mai chiang takin ka mu thei box si lo lim thlang ber mihring ruangam chuni chuan ka hria ka tia kima chuan kalu patangu hatia in siam tha sok sokin kan kal tangal thui po kan latlan lo kan ma kongil dewa waiting seta chuan tuwe mo hi alo thuwa putar hi angber mai felaten tlan ma saka wang chuan alo phar ngei niin ka hria ma se an ding lo ke chuan chunglai mun waiting set chu ka thleng ve a ma khan ka mu ve tho sia chu pa om reng chu ka mu tami alawani chu ka hlau ka ti don nge ka taksa chu aran bol trek maya ka mul thei po ating sung thei ka tlan pel fuwa ma se ka tlan reilo engemoni hian ka bike chu aron chu herloi maya ka tre chuak thot nge ni ko pang chaklam chu nawak lovin ka han suwa ka bike chu athingal mak mai bok hon han me ka tuma ari thei chuang lowa ka torchlight chu ka met eng ngala engemo min hual tlat tu om hian ka hriani are box sia felatela rontlan le tamai si lovin bike bula chuan ka tinga kan check vel chiat na om si lo ka bike ka check lai chuan kan hnung lama tang hian ka to khum le ngong vela chuan miron tho khum ham mai ni chu ka che thangam to lowa ka ding zum renga ka din ngoi reng lai chuan felate chu anon let lo maya ka tho huai thei enga tingeya anon tia ke chuan ka bike hi athi thuta ka lo ti maya kan start le a voi khatna chuan nung le nga lang loi sia ma kan ti lutuk chu kan check tlak ringot kan tlan tran le a ke ka tlan ma chata zo ka khuwa chu kilometer ni vel chawin kan thleng lo to ka motor chu anniam suta atlan chak thei ta reng lo felate chuan iwamuang ve anlo ti le thina ka chang lem lo ka nunga chuan ron thu ve nom ti ka hria lau anga kha ka tum to lo shima ka nunga chuan zoi muang chuan aron tlan ve zela kho chung kan lu don trap in ma saber kan thlen dona chuan ka phit zok maya ka tlan chak thut mai ni chu ka tlu teu ther khop maya ka bike chu azang huai thei in kan thlen chun ka thian te chu ka thil phur chan chin chu ka hrila an hlau nu ngei mai in kan thlen nuwa hian fela chu khuwa sika ni thum chung lai chu khuwa sika ni zan lama po amu hil le theilowa anuwa chuan aron tha chuak ve le tamaya he kan thil ton hi hlom nu tuk chu ni lo na amak ka ti ve ma karon ta lang ve ni e sikula thoman thin kan khuwa hi tuna chuan district capital tharani to a
aizola kan pem san to wangin a chin chang ka hrewak to lo a hnuwa kan hanjin le chang hian sikul hi an khar hial to nin ka hria a chan chu tunang laya private school kan in ti mu wang te pawh ni ange a nei le nei vak lo thleng hian private school hi kan ba ur ani ber hi mo kan sikul luna thin hian soyanga hrim maya ambula hian thinglian em mai om le ngala zana kan leng hi chulaya kaltlang chu kan hre thei khop maya a hrang an ti thina no pangtan chuan a hlo om ve bok e mani atong tu tan soidan hian kan da le mai do nange kamning hi hriat pu ani in hriata min ti mai zela zan khat chu sikul kalpel chuan ka lenga zu kanin pa bok nen rinai takin ka ho har ka ho me hi chuan dar som pakhat ari thuak to ome thingtlanga chuna re mai ema daria dani to hi chuan are that zela ka ho do na chuan helai kaltlang hi ka hu phur em ringot nitanga po ka kaltlang powa ka hlaul tuk lem lo zanin tak chu engemaw hian min mol tat ni hian ka hria ka ho chu ka kai do chu maya sikul omna ka thlen do na chuan mi veiwa kalpui tur kalong ngak deuh minute som don ka nga hnu poa anlo kalmai tak lowa chuan keima chuan ka kalta ni thingkung lian deuh zon ka thlen do na chuan ka khur dar thei mak ve deuh chu ni ka chunga thengzar duai chu thlaieng porui hnuaiah chuan kan hoi chhowa heta ka hoi chho hian ani thilmak le karap em mai ka han hmu tak ni thingkung le ra chuan mihring ni om deuh mai avar veka in thuam hi ka han hmu tamai ni chu chiang takero chuan ka hmu lowa azar ka po thulo thing ler deuh thowa ani ha thut ni kamit vai chuan ka hmu sual mai ni hi tin ka oi lowa kanen non leng ta ka wa han phu chiang takem ka khur ngal deuh hlok maya ai hnuaiah chuan ani alo thut to ni a hmelero ka hmu chiang thei lowa ka tre thuta ka chul mai bok ka tlan chengala ma se ka tlan sak thei reng lo tan chaka hnekin kong khuar ka daya ka tlu bok thlor maya ka khup kala so zui ka rui po chu are deuh mak to kan soi zaw le lukanga elai kaltlang an hre tlang puina chan chu he thingkunga hian inok hlum hi anum to wangania chu chuan soi neu hi atitam em a kan khomi patling ti lo kha chuan zanama chuan kaltlang kha kan hre thum thina ka tho hlei thei lo ka thlan tui chu aron bol trok maya zoi muang chuan ken beng tho tria maya thei lovin ka kal luya zoi muanga thei lowa ka kal lai chuan chu thing chu na taka chhemang mai hian aron thori hum mai ni chu ka han en le shama thli reng chu thobok si lo kamangang le hlaulu tuk chu meng chungin ka tong trai tok maya ka tong trai lai te chuan engemaw mu thei si lo hian miron vel le thuak thina thing chu thlina a chem ri hum ang hian a ombok ka kal hlei thei si lo ka tong trai zo chu ka van nei siamin papakhat siku tarin ron tlan hlo maya konglaya chun kalo ding tok mai hona ron peya kalo pharangal anding ve maya ka mela mu chi chu a scooter atang chun ron chuka min boy som hal zunga achunga khan ka bahan lom take tunami po hi alo ngai thak ve chuan ain tha chiang ve ngu tang chu aron din tira khan kamit tui te chu tlap hung maya ka thuam hno po chu a po thung maya ka tluk na wang khan ani kanin thleng chuan thla khonga ka pa ten den an lo in sha tha fu maya kanu in tuiluma ka ke zut lai chun ka thil ton chu ka soi ta veka ka chung tele min phur tu ngei po chuan ama kan ti ve hle in ka hria ka soi lai chuan ngoi kar maya kanu in min tong trai saka kamuta si mai hei ba khi chu ka ton chhun zom lem lowa ma se helai konga hian zana vai khate ma ka kal ngai ta lo hrim a hlawin ka hlau ngoi to mumang lama po engma min ti boi chhun zom ta lem lowa midang anga khosik angpon ka om lem lo atu ka tang chuan na ka thok le ngala atong tu tangin anton dan hi kan soi lenge tun tuma karon talan tur hi chu ka thian pa ton ani ve thung henglai vela hi chuan soi hi atam ve hrim thina an soina zongla oi chi vekla ni su ke ngei pon ka oi chin che karon ta lang don ani atong tu ka thian pa so ma chuan heti hian a soya
helai hi len to hi chuan helna oma se a thui bok sia a boi thak thei khop mai tin inok hlum kha ka boi pui ve a ka mu chiang kher bok nen henglai mun vel hi ka tri zual sot maya inom la hi khat na samai sia zan khat chu ka bial lu ka ri me ka tia ri nai da in kalo leng rei dar kwa vela ho tum kha dar so vela ka honga hemizan hian arwat la cher cher maya athimem em le ngal kol chu a phele zok zok thin ka thian nu tani hliap ka khum ho tok maya lighter light om chi kha ka nei hlawa ti chuan phorjan no chuan ka ho ta ni sikul zone chu ka kal hu phur angreng zandanga po engma ka tok hleinem tin ka kal zai paru ruta kong sir vel chu ka mel le zuk zuk thin ka hnai zela thila chu thobu buk mai sar thli te po angjok mani thi thori bu buk chuan ka hlauna chu ati zual so maya mi pa kania lom tin ka kal ngau ngau mai sikul zone ka thlen chuan sikul tuk verin hong chu ka mu thei chiang takero chuan ka en ngam lowa hlaubia ve ti lo chuan ka en chak tat box si ka in chan ber chu adoi jaba piang in ram huai chan chin an ngai thlapei an tiang deuh hi kani ka in chak tat mai ni chu trekla eng zoi zoi kara chuan sikul tuk verin hong chu ka en tangeya rin ang ngein ka mu du lo le ka mu chak lo em mai chu ka mu tatlat mai le tuk verin honga chuan inok hlumpa nge mai khalo takin milo mel ko mai ni chu ka trim ur thei ka tiril chu fan zak maya ka mu sual moni o tin kanin non le ngata ka mu sual reng lo ka mu chiang lu tuk tlat mai akal po chu ka kalmang to lo ka tlana ni ma to zo chak takin ka tlana engemoni hian milaron vom zui tum khat phei chu ka dara miron vom fuwa ana em mai le ngala ka hoilet ngam to lowa manam enin ka kalnal nan mai ka tha chu khor deuh hlok mai bok a bo ruak hrim chu alum pup theya in masaber ka thlenga anmu to nge a re thiap mai ka ren tero ano lowa ka chawlu tok chu ka ding deta ka tholoi theinia ka kal le don chuan nunglam tina ka kal don lam chu kanin le shama milo zui ze la lo ni alang thei to pa chuan inok hlumpa bukha niang chu alo ding le reng to ka tre thota ka din na bula in kong kha chu pan ngalin ka kik ngal dot maya pa ber chuan tungen ni ron ti wata kain soi ngal thoya kong karon honrol chuan in chunga chan ka boklut thlop mai in nei tu pa chuan a hrethiam ngal ani che kang chu tuing tur tamin pe sok soka annu po kan thom ri wang chuan ron tho chuak ve bok ka thil ton le mu chu zep nei mi lo chuan ka soi veka ka hlau ngei mai in nei tu pa chuan solai thingbul le sikul son soi neu hi lo khop mai thlama sa mai po khan nu pakhat zana lenga ron ho chu ron lut koi hlol maya ama la kha kan hriat lu tu kani lo nen engei du ve te miela kan ti chuan sai hlak ron tong chuakin solai sikul zona ka kalai son room thom ka hria tunge ni don le natuar te hi anum nge ni tin abul korte vel chu alo en kual ni turani engma moloi chu anei silo chutia zon lai chuan theilowa thori shok ri chu australia maktin hlauna chu anei tatlat mai atirila chuna thama azoi deu hmul theini na soi kom dan chu adik lo ti in hriain ka kal ngala ka kal chau chu ka chak thing kung bula tang chuan toimoni hian milo en reng mai ni chu ka hoi chowa apil zuk zela ka muzom talo ka hlaulu tuka karon lu ta top mai ni ti thu chu nu ron lu chuna soitani midang pon an lo tong ve thawani don chu ka hlau ta tel maya tlema ka zia deuh nuwa chuan in tamna deuh thleng chuan min va thla ta in chu ka thleng ve ta hrama hemi zana hian kanau kinga ka mu top maya hemi tumba khi chu tonero ka nei ta chuang lo wani aizol veng pakhat thlan muala kan thil ton mak veng ming hi ka talan chuan a veng nei tu ta thin hi arim karing sia veng ming hi ka soilang lo mai dona an roi tu pakhat ka mel hriat ka bia anin veng ming hi chu soilo mai ro ati nen ka soilo mai dona
kan ton hun hi ala rei lu tuklo sang ni som pariat kum kha nia Christmas don nai te an nia he ti hian kan soi tran ngal ma yange he thil kan ton na venga hian bial nu ka nei ve a nu thloi fel deuh mai hi ni bok kanin hmangai ve hle maya zan tin deuh tho kaleng ve ni berin kain ria zan khat mu lo po har sa ka tin kalung chu aleng manem em zela kum khat tha chu kanin ngai zong ve to home kangaya ani pon min thalel ve hle ni in ka ria ni khat chu adam lowa keipo ka kal ngal kaum wange nuama tin a har ve ta deuh ma se dam ai nat lam chu pan ta zela ka ni do na nuwa chuna cherin adol dang em bok kakal ol lawa keipo chu kaum lo hlek chuan hreuma ti thei hreum chu ti thei hle maya atoi zong in soi tam mai la thani nuwa chuna boral tangeya kum thar tir te niya kangai thei em a na po ka thok hlei thei lowa a thana chuan pangpar kengin kakal fo thina kami tui chu kadang zo thin lowani ani nen hi chuan kanin zui tam em a khoya po kalila kan sul nu zel chu ni si khoya ma po kakal thangam lowa nun chu nuam tina po ka nei to lo zan khat chu kalung leng box si chu kabial nu ma pui thana chuan kal katuma khuwa chu awat war hle mai hemi zan hian zandar ko chu ari thuak to ome engati te re nge ni hemi zan hi are hle maya than mol chu ka thleng ma pui than chu among lam dewa sia than mol ton tira chuan in ngai zong ni nge tur hi an lo thu dun rian maya kalung chu an tileng tharangei mai ma pui nen po khan he than mola hian zana le sunday tlaya kan thu pho thina kan lim dun ve thin khop mai tuna chuan pial le daya mariak te na zal to sia thina le na hi chu aba hanun rong takem kalpa chuan kamit tuitla chu ka hrule zau thina kalunga leng lu to kha omngaina ka hrelo ni ber mai mapui than po chu lang thei to step bul na ya nia mapui than chu kanin wanga tuemo chu anomani chiangin ka mu thei lowa a thian te mo a chung te mo chung tura chuan ka nga ya kapan nai zena a eng lu tuklo nen tunge ni ka hre mai thei lowa a trap ni berin ka hria ka hnai zela zoi muang chuan kapan nai zela ni Mautluk ni vel chawin ka thleng to lo tia chuan meichhia chu che hruta thanglama chunein hera akal tanal nan mai akal tila atol del ni ma zokin ka hria ka chuk thlave zela ka mu chhun zom talo amak chu ka ti ve tho tunge ti hria tumin rang tak chuan ka zui ngala akalna chuan ka kal zui ngal ma se ko wang sang ve de walo ka kal thei talowa ka hnai viau kha nia ka mu chhun zom talo reng mihring pa ngai tan kalbo na man om reng lowa ambul vel chu kan fangkuala tuma ka mulo ka zon ko lai chuan thilmak em mai ka hria chhun zom ta ni engemoni hian min uap tatin ka hria ka soi thiam chi alo ka phone lai chu ka ti enga ma pui ni na kan thalak dun vel chu ka ena a thlan bula chuan ka thua ka mi tui chu atla zung mai dar ko le chan ve chu ani to ome a thlan bula ka thut ngoi reng ngai chuan engemoni hian miron kalpel thofua hian ka hria kan hoi chuang ngala engma ka mu chuang lo karil ru chu anuam zan to lowa ho mai chu ka du to ho mai ka tum lai chuan dim te trapri ka hria ati ra chuan ka beng chheri tura ka ngai ma se ni mi alo ma pui trapri chi kha niya khoya tak nge om ka hre mai theilo khoya nge om engtinge min ti hlau le ti thabar zongai omni I kalna tura chuan kalla thamuang takin chol hadam ta che ka hmangai lutuk che kan ti ve thor maya ma se alo pu phian ni turani trapri chu re ta mak maya keipo chu ka ho ta ngal he ka thil ton hi amak ka ti ve kho maya soipo ka tum ngai lo ma se tlai kho nuwa karon ta lang ve le hrim ani e suga barosa khua sikul satu ten thoman riat chu suga barosa hi chakma khua niya khothang tuipui bula omni in zan ni velan oma sikul satu mystery ten thoman refo maya ke ngei pon ka hriani sikulan sakhi lian hle maya ke le ka thian pa nen
rong hnoi turin kan kal ve a kan va in som pahnih kan ni khoto pasan nia an sakna hmun hi a re tha khop maya a chung le a bang an siam zo to wangin a chunga kan riak maya zan khat chu kan mut re vek to hnuwa sikul chung rangwa chu patlingin du to ka arab ang mai hian a ritual tuara kan har veka pona chuakin kan han en engma hmu turom lowa amak kan titlang ngei mai atuk laya kan thian dang te chuan lenga u thanen sikul chu kan nga ka kan leng ve dona mi tia min zo chuan ka phur hlea ti chuan school kong khar an la siam lo wangin arangwa dangin char tinin kan do le thlabok ti chuan leng tur chang kan kal ta ni kan kal thui main kan rangwa kan da kan do that chu atluri ta bur maya kan tlan let ngal wata amak kan ti du na ni thli po a thiomi si lo kha niya kan do that te lun nen zan lo niya kan mut re to hnuwa kan mut na bula mihring pen thom kan hre fo maya lai ta kan en po chuaning ma kan hmulo thil mak ve tak chu ni kan ho don zanin missionary guitar kan ho saka zan rea kamut na pia katunga kamut re vek to hnuwa guitar free pakhat chu a in pera ari ring hlea a chate mo ka ti hial zo karil ru chuan mi ta ka ho sia a za thlau du don hle maya a cha ve chuan ka ti hiala jing kholo wara ka han en chuan alo chat o zong lo amak ka ti hle maya shui khat chori bi kha thil mak tak nin ka hriani ho turin kanin siama kan zinga upa ber chuan a chem chu tukbera da mundanga kaluk hlanin thukbula alo om dai mai ni chu makatilu tuka kanom khom lai na soi chuak hialani akhuwa mi te kan sikul sakna mun kan hanzo chuan mana mi helai muna hinan thitoa palian deuh po an hmu thin tho chu min lo hril ta ni ram huai ka su kan khom hing hi chu ka soi lang lem lo mai anga karam huai churna po hi angya langan chuan soi lo mai hi thajok ome amak ve viau maya ahmalamin eng thilma thil danglam ram huai le an thom te an nu ma te hi ka hmuin kala tongai lowa ka ming hi kan soi lang ve reng renganga lungmona kania kumsom pakwa kania tang to motor khal to kania motor ka khalma hian kum thum zat chu handymana ka tang ve nge nge ni hetia motor ka bon ve nuwa hian kum ni lai chu handyman nei lovin katlana ako har thak thin viau mai ma se har sarnaim emero ka tok san lowa ka kum thumna ka khal tan tira hian handyman chu ka nei ve tana ka jang khai pha viau maya kum ni lai kanin zui nuwa chuan ani po chu motor dang chu min bon san ve le ta handyman dang chu min zui le ta ni heta ka handyman pahni na hi chu kan khuami niya hanin zui vel po ol sam viau maya kanina chuan omlovin anin lama tang chuan min zui ani ani nen po chuan kanin zui tluang viau maya kum kha chuang lai chu kanin zui vele tareng maya chuti lai chuan atak salama chuan har satna chu atok tatlat maya anung jang chu anat thin thu te alu te chu anat ut thin thu te chu asoi chho ta zau zau maya atak sa te chu azawak wak thina kong laka kan ria chang te po hian kan buai ta zau zau mai chutia atak sa in har satna atota ka tang chuan aron kalpe manglowa keima chawa hanin khal chua chang po ka nei le ta fo maya adam tha chang hi chuan miran zui vele mai thin bok chutia miran zui chang po chuan kong laka anam lo de uwanga han boi chak chak te po kan nei ve fo maya kabula ain soi se na tanga thathum vera liam le chuan anat na chuan a hne viau to maya zui po min zui tangai lowa anaw ming thana chu kan hruai thina khuwa kan hon changa ka han kal te hian anaw hian alo soi nuam viau thini mo akal ve chak thu te hi min hril ve niap thina ni adam ve lea min zui le tur thu te chuan ka hnem ve thina anin hi ka chuan kai tamna ni nen angai po hi min ngai ve viau thina chutiang chuan anat na chuan a hne chho zela an hanin en ti lain anat na bera an hre thei mai lo le nga la ataksa po chu a chhechak viau maya
Aizol lama khol thazok mang chuan anzukin en tir ta chuta chuan thisen kan sarani ti chu anlo hre chuak ta ni hemi kum hian kum som paruk chawlani veya alainat omvio maya ti theila chu om der silo thisen kan sarani ti an ria chuame chuna taksa chu a chena sa to hle maya damdoin lama inen kolpo chu an har sa venen omzia chu anei lutuk to box silo nen in lama chuan anin en kola thakhat vel lek anin en kol nuwa chuan min kal san ta ui tak chung chuan kan hui liam ta ni hetia kan handyman ber kan sar hetia ka handyman ber kan sara thi ta ka chuan anaw chuan min zui ve le ta ka handyman hming hi kalo soi lang lowa ruwa ta ni a thi nuwa hian anina khohar indanga anno ti thinang thawin tlangwal chuan riaka heti hun lai vela hi chuan zan sari kan la riak thina kanom samvak lo wang chuan kariak ve lo thung khohar in riak te chuan an rialu zana chuan harua ta thani om takin thomar nei thin thu te le then khat phei chuan ama po an mu thu chu an soya a hre chiang deuh ber nia ka hriat soidan hi kan soi chhong ve hrim hrimange a soitu hi ma fakania a soidan hian kan da mayange khatia kan riak lut kha kan mutlim vela kha chuan engma thil danglam chu om ran lowa mun tanga kan khohar in riak ang thawin kan ti ti lai laya kan wi le dar dar thin bok dar som pakhat vela chuan kan mu hil tran ta hlom enga ti te lek nge ni kamu hil ve mai thei lowa loma kabul chiamu po chu amu hil hlei thei bik lowa kan pahni chuan midang ti boi lo tur chuan zoi te chuan kan ti ti sep sepa chutia kanin biak lai chuan loma chuan chu thilri chu ihria maron tia ke chuan hrelo engthom ngei hriat tin ka zot le ta ani chuan in thanglama khuan kalan om tlatin ka hria ron tia mikal rivel aniang katimaya ani po chuan ani takanga ati ve mai bok chutia kan hanin biak zorwal vel chuan kepen ri chu aron rile ta thlep mai le ke po chuan ka hre chiang ve vio maya kan riana in lampang ron pan chu ang vio maya lo manen chuan chu tirwal thotin ngoi reng chuan pen ri chu kan ngai thata ni ron kal hnai zelin in hnuai chuan ron pen ri lu ta in hnuai ron thlen hnuwa chuan thom chu re ta mak mai le kan han ngai thak chhun zom te wang hnuwa po chuan engma thom chu kan hre chhun zom ta mi lowa enge niang le lo ma chuan ron tia ke chuan ka hre bik lo ka lo ti wata midang har chu anom ve lo nin ka hria an thori sak hlom mai kanin biak lai chuan ke pen thom bok chu in hnuai tang chuan ron chuak le ta in hnuai chu komcha lampanga tang chuan a chhuwa sana ron chhowin kan riana tua lam chu aron pan le ta reilo te a chuan tual po chu a pen ri tang chuan aron thleng thuai ti po chu kan hre the ani tual aron thlen chuan thom chu re le ta dai maya thom chu a re le ta dak mai reilo te a ruata mutna thin lampanga dap chu aron ri tara kar mai le lo manen chuan a doi chi ve ve kan lo ni bok nen kan tho chuangam si lowa in si chat chuan kan muwa lo ma chuan midang kai tho mai chu han rota chuti lai chuan thom po chu a re le ta dak mai lo ma chuan abul chiamu lalmoi chu kai thowa lalmoi ron tho hnuwa chuan thom po chu aron ri le ta thom chu ke pen thom bok chu ni in tua lama chuan a phei le a kong ka pui zon o ma chuan a thom chu a re le ta chat mai le lalmoi chuan tiro iwa en tengu hatia lai chu la ke ni po chuan trideu chung chuan kan zui ve ta hal mai boka chutia kong ka pui lampang kan pan tham lai chuan kong ka po zoi te hian aron rile dat thina lalmoi chuan kong ka chu hongin tunge ati chuak ngala tu ma chu mu turanum lo lalmoi chuan alai ken chuan han chhun kwalin in komchar lam kong chu apa chhun che chu ruata chu apa chhun futa a mel po chu kan mu chiang viau maya a thuam hnuwa po chuan ruata thuam hno a hak thin ve khania ke ni chu lomanen in chunga chuan kan tlan lut ngala kan thoma chuan midang churon harin thilom zia kan soi hnuwa chuan ponlama chuan an chuak vek ta hlomani
ke ni bo chuan kan zui chuak ve le nga la lal moi chuan a bo dai ruwa tangi ni kha anina ron tlo ve ni don kha atimaya kan mu na lam chu ala chhun renga ma se engma mu turam to lova hemi zana ba khi chuan thom hi aron nei tami lawani ti na soi ti chuan ruwa naw ming thana nen chuan kanin zui chhota au wang chuan ka du sak viau maya motor khalpo chu thiam thuai se ka tia wangin kanin zui tir ni tang chuan ka zirtir ngala ama po chuan nuam chu ti ve viau mai kal chuan lam kan han mu lo chang te chuan kal chuan om seo hi ati ve wong zela a thaim po kan lain zui ma chuan kan khokong motor kal tam lo na chuan a khal thei ve der to tum khat chu vok phur tur kan muwa champhai lama da turani vok som ni la yan nia kan khuwa tang chuan chuakin vok omna kan han thlen chuan rinai tak chuan anin dor rai phian maya reingel anin dor nuwa chuan anin dor fel ve theita anin dor fel ta ka chuan vok po chu kan hlang tamol mut maya a leitu chu bike khian ron kal ma sa in ke ni chu anuwa chuan kan chuak ve ta ming thana nen chau chuan kan nia kan chua hian laidar thum vel che nia ming thana chu ka khal tira anuam po ti khop mai champhai kan lu to na chuan ka khala champhai kan thlena kan hanin anlot fel meu chuan daruk ari der to mai kan vok phur sakte na chuan zanre chu kan kila zanre ei khama chuan kan kholam pan tur chuan kan chuak ve le ta ni ka man mo ve deuh hleka wang chuan keima chuan ka khala ka tlan chak ngam to ka chak chuan ka tlan par maya tui far kan thlen to na chuan kan motor headlight chuan kong sir parapeta mi pakhat lo thu chu ka wa chhun fu ta kong ni lai ni nen ka speed chu tlem chuan ka down dewa chu pa chu tlan pa chuan ka han ena ruwa ta chu ni tlat hian ka hria ambul kan han thlen don tre pa chuan ruwa ta chu ani ti po ka hre theya ming thana po chuan a u ni so ron ti ve thot mai bok ruwa ta chu kong lama chuan aron zuang chho thut maya kan lo tlan muang lu tuk lo nen kan suta ti chu ka chiang veu maya ming thana chuan au kan su ron ti ve bok motor chu kan han ti tinga light kan pai chu phorin kan tlan pel to lam chu kong sir zong nen chuan kan han en ngiala tu ma chu kan mulowa motor hnuaya chuan atang ni lo mo tin motor hnoi te chu kan wa chhuna engma mu tur chu om chuang der lo mai ming thana po chuan awa han mak ve au kha kan suin ka hre sia tin lau mel po chu apu chuang lowa ke chuan a lau chu lawin kan musual mai ni don kha ikalte ang ti motora chuan kalu puita ni ruada thange aniro karing viau thunga zandar kwale achan ve vela chuan kan khuwa po chu kan lut le ta kha ba kha chu ruada tha kha ka mu chhun zom le ta bik lowani puram nga moya hi kan khopa niya kan khuwa chuan awm thei ber ta jingami anni veya ama sain asoitu ni mana kaming hi kan ta lang ve reng ange ke hi lal hruai tluang kania hruaya ti hiamin ko mai thina tuna puram nga moi thla chan chin karan soi tur hi arei deuh hlek towa ton hriat te ka han ngai thak ve thin china hian han soi ve hi a tha hria in karon ta lang ve don ani han soi ka tuma wang hian a chung te po ka dila an phal na thapa aron soi tur ka ni ti ka han soi lang ma sa ni e puram nga moi chan china hian lut ngal mai la kan khuwa hi in zan ni vel kan nia dor po panga lai chu om ve a haram nga moi te hi kan khuwa chuan sumdong lian ber an nia mi pui mir po hian an hau sak wang ani berang chu kan za tlang leya an du sak zong ni te chu nuam kan ti ve viau thina ama puram nga moi hi anapa walai hleya thangkam le saba ve vel te chu anuam ti zong ania ergan hi nein thangkam le saba ve chu anna de berani maya an lo lama chuan lo panen tang kopin an zo zung zel mai nen aman po aman thei viau maya chutiang chuan adam hi chuan ama hian saba ve le thangkam chuan a chuak ni tin thina nikhat asaba ve chu tlailama po chu ron ho ta reng lo mai
a chung te mang ang chuan thim hlima chuan thenom khoweng te punin puram nga moi zong tur chuan kan chuak ta mi te tlon ron an lo ni ve nen kalpo chu kan thanem ve veo mai chumi jana chuan kan mu zo lowa kan hole taringot maya kan hol chu dar khat vela khuwa chu kan lut ve le chawani atu ka chuan oeme le khotlang hruai tu te kai hruaina hnuaya puram nga moi chu kan zong le ta ni chumi ni leng chuan kan zonga chumi ni a po chuan kan mu zo le ta chuang lo be chu adong tlang veo maya atuk lama chuan zong le turin khotlang chu kanin ruwa mana zinga chuan kan khonu pakhat hian puram nga moi chu amumanga mu thu le kan khorama kham sang ber lungtla heu khama atlak thu chu asoya mangmai mai mani se be sei tur dang om talo chu be sei po chu kan ti sang ve veo maya tlangwal som ni vel chu lungtla heu kham hual vel chian tur chuan kalta ni heta kalzinga hi chuan katel ve lo thunga midang chuan mundang amania kan zon na bak chu kan zong ve boka chhun lai then ma da ba chuan puram nga moi chu lungtla heu kham noya an mu tho chu an ron soya kanin ril chong zela in lampan chuan kan hota sap sap mai ni puram nga moi chu lungtla heu kham chunga asawa chang chu alo cha suala lo ni a thina chu alare lo nge ni anwa mo hian alo la lum thu te pon soya amani khan lo mutai lang chuan kan lain chan man mai the ani amal poi ro tliak chu a hliam tu lang sa deuh chu ni maya pem ve neu neu chu anei ve nual tho arwang chu kan lumena tu ka chuan kan vui liam ta nga lani khohar inariak po chu kan thahnem khop maya chu ti rwalin sar thi te ni nen haril ru chu ambara khai veu mai thong zan thum kan riana chuan zandar som pakhat vela puram nga moi phanu pona awazung chu thlabar le man mo tak hian ron tlan luta tlangwal then khat chu anmu hil to kero alameng zinga katela afanu chuan apa mo tho chu ron soya pona ma chuan kan chuang ngal phak phak mai ma che tu ma chu kan va mu ve lem lo afanu chuan amaron nuya veng thang lampana chup thu te chu soya veng thang thlenga kan zu kalpo chuan pamoya chu kan zu muta chuang lowa kan han rik lai te are fel chuan dar khat chu alo ri der to mai ke ni ho po chu kan mu ve le ta ni kanoi vak lo hlom viau maya puram nga moi phanu chuan engemaw musualin apa angin hmumai maya chuan kan ngai de hlomani jinglama po chuan tu ma chuan kan soi zui tu lem lowa asoi om chhun te po chuan puram nga moi phanu chuan a musual mai mai ni an rin thu bak chu an soi zui lem lowa khowar inaria hun chung kan ria zo thleng chuan soi chu om le ta lem lo khowar inaria kan chhuwa jana chuan atha chu afapa upaber chuan a hmule ta a soi dan he ka hanta lang ve le hrim hrimange zana kapi te na kalenga zandar ko thleng vel chu kalenga ka ho tur chu kapi chuan na leng turamin ti wang chuan ka thulea dar so vela chuan ka ho thlale ta ni chuta ka ho thla chu khulai po chu are to viau maya kanunga chuan ron pen thlale hlak hlak thin ri hi ka hria ka hoilet po chuan tu ma chu ka hmulowa ka ngai chu thachi alo ma se ka beng cheri ni ringin ka kal le mai thina hoi thum lai ka hoilet nuwa po chuan engma chu ka hmulowa kal lein pen ri po chu alo chuak le ta ni pen ri ran chua le ta ka chuan kan hoilet le ta chuta ka han hoilet chuan ka hmu tum lo tak main ka pa chu ka han mu thut maya ka phuzok maya amel po chu ka mu chiang viau mai kapa ka han ti chuan amit tui chu atlan mai hian ka hria akal point ka hrelowa latial tial na bole ta dai mai ni ti na soya mi po chuan afa te pahni na pan mu thon han soita ka chuan kanoi tlang ta viau maya puram nga moya chuan thla anei ti chu kan ring deuh ta thu maya aring lo to kero an la om ve bok chu tianga soi thoma tam vek atam tak viau nuwa chuan kar khat vel chu atha po chu an mu thu hria tur chu om le tari lowa a review lai chuan an thanom nu chuan puram nga moya chu amu thu chu soi ve le tatlat mai le a soi dana chuan a zan zungin pamoya chu an tuala alo thureng lai chu awa muwa puram tin awa awa
alam chu lo hoi ve maya purama chu lo ni tak taka ka hlau lu tuk chu in chung lama chon ka tlan lut ngal ta ro ka ni ti na soi ani puram ha moi than mo thori kle thina wang chuan a tharau chu ala chol hadam lo ni po chu ring chuan tam vio maya kan khua chuan puram ha moi tha chung chang po chu kan ti tia chuan kan soi lang na sa vio maya lo hlau tok la anum ve boka a then lain mu ve chin an chak chu te chu an soi ve bok tha chan chin ngot chu kan soi lai lai lomani ber maya an thenom nui na mu atanga zan ni na chuan a fanu no pang zo chona pa tha chu mu ve le ta ani phei hi chu ala te dewa apa chu thui vak lo chu lo zui ni ome ama hi kum som mi chawala niya apa mu dana soi hi kan da chong ve lenge anu chuan dora kal tura tirin ani po chu chuak ve maya dora po chuna kal ve nge ya a holama chuan biakin kom thlanga apa lo ding reng chu muin apa chu kowa heti lai vel hi mi re lai taknin midang chu anum ve lem lowa apa po chu lo e in apa chuan local te tina fanu chu kowa ani po chu kal ve maya anin lama chuan an pahni chon an chowa an chhozel chu apa chuan chhobin a hoilet le chon apa chu mutalowa apa chu aw chiam chiama anu te chuan chuta a awri chu an hria ina chon kailu ta a thil mu te chu an zo ta ani po chuan a hril ve ta vekani anu pui po chuan chu tian fa ten apa an mu thin chu mak chu ti ve hle maya apa hian alangai ve viawa chuan ngai ve tlat mai an lainat viau maya an pa chu a mu ve chak thu te chu a soi ve nang thina mu po chu tum ve thina ma se a mu ve ngai lem lowa kan khuwa chuan thla chu kan ti ti lian ber chu alani reng mai ni chuta chin chu puram ha moi thla po chuta chin chu puram ha moi thla po mo chu anum tamai lowa kar ni ve lai chu are ve ta wang wang mai kar ni lai re wang wang nuwa chuan keima nge chuan oi lo rual lovin chiang em mai hian ka mu ve ta tlat mai le nula karim chu dar som pakhat vela chuan ka honga an tual chu kapal tlang turani awangin an kot ka thlendona chuan hoipo ka hoina savio maya engma ka mulem lo ka kal zela an tual ka thlenga anin lam ka zukhoi chuan an varanda chuan puram ha moi chu lo ding reng maya kapu ka zukti chuan kalam hoi zong chuan aronin hera karen tenga chuan ka mu chiang ta khop mai le enge tin katlan ngala ka zukhoi le thuaya ma se tu ma chunom to lowa katlan ho ta wang wang maya chumi jana tang chuan anin hel zong ze lakalin nula po chu karim thin to ni hilmak ve deuh chu puram nga moya aroin lar chang hian alang rei ngai lem lo ni hian a hriata ka mu jana tanga azan lina chia chuan annu chon mu chak ve ema an pa chu a mu ve le ta ani po hian a mu rei lo viu maya thlan mula chuan an pa mu tum chuan zandar som vela chuna kala ma se engma chu ava mulem lo ambe dong chudar som vela chuan ron ho le ta chuta lo ho chuan an pa an tola alo ding reng chu muin pan nai pa chuna awa a mel po chu a mu chiang viu ri nei soi ve bok a pan nai zel lai chuan ani chu a hlatial tiala aral ta de inin a soi ve boka an pa chu a tong mi alo tho chu a soi ve a an fa te jingami pakhati lo chuan an pa chu an mukim ta vek maya mi makti po a hlo viau mai amal mal hian a chung te chu aron tlo ni hian a hriata a hnu lok zan thuma liam le hnuwa chuan an fa te jinga upa ber dot thangmoi chun apa chu amu ve le ta thangmoi nen phe hi chuan anin be hiala a mu dan hi ka hanta lang venge thangmoi te chuan hlan zira dar som ne achan ve vela chuan banga chuta hong chuan apa chu anin thlen ma dewa chuan muin apa chu awa apa po chuan e chuang lo chuan a phapa chu alo nui var var maya apa chu pan nain kapa hantilea apa chuan boya inen kol thaula chung ko in lovin mangayang chu zanin bak chu karon kal to lowang ti na molai reng chuna pa chu te tial tiala aral le tok mai ni ome a chung te chu amukim ta vek maya thangmoyan apa muwa apa ina hrilang ngei chuan chuta chin chu voi khatma chu
puram nga moi tha chu arin lar le tami alawani saizam puya thilton kan no ban lai tanga kan tlang wal thleng hian zodam khuwa kanom thina tuna ka ton thiat karon talan tur po hi he khuwa kanom laya kan thil ton te ni hloma awm na lai hi rualu deuh hlek te chuan an hre mai theya ma se a khuwa te ve nen hrelo hi tam zo kan ni karinga chuwang chuan awm na lai vel tal hi an soi langila barmaram ri mizoram lama omania in somli vel kan ni thina mizoram chimchak lama omani a khuwa hian than lama pan lawa sangkha zakwa somkho poko kum khan he khuwa hi kan rau santa he khuwa tanga chuang nu berta zinga hian kan chung ko po hi kan tel ve ni kan khuwa kan chua san lai po hian keini chu tlangwal kan lani veya kan khuwa hi ramri khomong pinga om kan ni boka aram po kan nei thaviau maya ngo cha pui pui po kan nga viau mai chutiang bokin sa po kan langa viau thina kanom hun chung zong khan motor kong le current hi aron lut lo shim shima kan no pan lai hian vai khat chu khwa lum lu tuka wang chuan luya kalin tuya kan chenga chonulama chua kan nia lui hi kan hlat lem lo wangin kan phur chang chang hian tui cheng tur hian kan kal mai zela chumini po chu tuya chuan chengin nuam kan ti viau maya nuam chu kan lo ti deuh ni ngei turani ni tlak nuwa chuan kan ho ta chawa kumsom ve lai chu kan ni ve to nge yang khuwa chu ala lem lo nen kan tlai wang chuan kan kal man mo pha chuang lem lo wa konga kan kal dam dam lai chuan kan chaklam tang chuan me che o hi aron chuaka aron trap ta wak wak maya kan nau chu chu mai kan tlan che nga la konga te bok nen kan thian pakhat chu kong thanga chu tlan liam ta zui tuma chu kan in phat san bik lo wa kan kai chonghal sok soka chuti lai po chun ron trap chiam chiam ringa leite chuan ron vom chur chur mai bok chutia kan in po chua chuan kan tlan chele ta nga la kan hnung luka chuan aron thum le dup dup mai le kan hlau chu kanaw ri chel chul to maya kan hnunga chuan aron tlan ri ve khut khut ringa a trap tur mai bok ama la chu mo tur chu om chuang de lo maya ma se kan kho thlen ma kong ni lai deuh kan han thlen chuan thom po chu are ta dik mai le kho thleng chuan kan tlan che ta thawani kan khorama hian ram hoi omna lai an soi hi ta mem ema chumi tuma kan thil ton kapa te ka han ril po chuan kapa chuan ram hoi an ni tho chumin rila a oi po chu ka oi viawani hemi nuwa hian kumsom parukani lai hian ram hoi ka tong lea hemi tum phe hi chu kan lo no pang chhel tuk to lo nen kala hre chiang viau maya lui kan kal tum thau hian ania pathum kan nia ka kalpui te hi sangki male choile na te han nia hemi tum hi chuan tui cheng tur ni lovin sangha man tur chuan kan kalani lui kan thlen chuan sangha chu kan ngat halken chuan kan kap ngal mol mol maya sangha an tam nen choma kan ka chuan kan kap hnem to viau maya aka kap kan ni boka kan sangha ka po chu alian tlang hlum le maya chote kan phak zowa chuan sangha chu kan ka chhunjom le tanga la kan chhunjom le po chuan kan kap le nual to kan ka hnem tho wang chuan hon tlai lu tuk chu angai tilovin nitlak ma chuan hon chu rotin kan ho tur chuan kan in ruwa mana relo te chala ho chu kan tumani lungpui lian deuh hi omin chumi chungzola chuan kan thu chola kan cholai chuan kan thanglam le kan chaklama tui chu aron ribur bormaya kan hoi sak sak hlom mai ding chunga kan han en po chuan kan mu thei chuang lowa chaklama tang chuan oron chuakin osin tak mai hi nia ho ngal ro aron ti ni hian kan ria kan tringa hlom viau mai thanglama tang chuan o bok chuan soisa ngo aron ti le ni hian kan ria thanglama tanga olo chuak ro chu athum viau mai thong kani pui chu lain kan kal ngala atira chuan kanin tingeng ve dewa kan tlan du lem lowa kanin tingeng ve chu an ngai thei lo ni mo kan chaklama tang chuan engemoni hi aron ri thabuan buan maya choile na chu aron su thlu tok maya ma se tu ma chuan aron su tu chu kan mulowa in tingen ngam chu kanom talowa choile na ron thole rol chuan kan tlan ta ngala anung beratlan kania
ka tlan chau tia chuan kan hnung lama tang chuan na fashion mai chu mi ron suwa ka tlu bok thlop maya kong chu ka bori thlot mai ni ka thian te pon ron hoile ta keipo chu thopa chuan ka hoile zoya engma ka hmulowa hoile le ngalin ka tlan chhun zom le ta ngalani ka thian te ho po chu an tlan ve ngala thom chu ri buan mai thui vak lo kan tlan tang chuan thom chu are ta mak maya keini po chu kan kal muang ve tiala kan ngai a that tak deuh hnuah phei chuan a kal chuan kan kala thom po chu kan thrazui tami alowa khuwa po chu tluang tak chuan kan thleng ve le ta ni kan kho che vela hian soitu angin ram huai na tho lampang hi atama wangin keini lo po hi ram huai lampang tong fu hi anom ve fo mai chutia lui kan kala ram huai kan ton hnuah chuan ram huai hi khatong le tangai mi lowa kan chua san ma chi akum chuan ram huai chu katong fu le ta hemi tum hi chuan keima chawin kania kum som ni paruk lai kan ve ta ome vai thang kam hun lai ni in keipo chu vai thang ka kam ve thina saju an tam len vai thang kam chu om nual mai la kanok than him tlang thin viau maya thakhat don kan han kam tak lo lawa chuan atam jok chuan kam pe to lowa kampo kan tlem to viau maya mi panga vel chau chuan vai thang chu kan kam to ni tu khat chu keima hian khobar ma deuh hian vai thang in tur chuan ma dewa hian kakal ta ni notot bati nen kakala ka chuaka kan chul hi a hlat lo wangin khobar rol vela chuan chul chu ka thlenga mei chen nen lo chuan kalero ala har deuh thung ka thang ka han en tran chau chu ka ma mola chuan batikeng al tang ka ba mu ve a akeng to ka mu thei tlat lo chu ka boina ni mola chuan batikeng chung chuna kal liam ta ni akal liam rol chuan ka thang en ruan ni ringin ka om ta ngala aum na mol po chu ka thleng chho thuaya tu ma chu ka mulowa abatiken te chu ati hlumani ringin ka han hoi kwal vel ngiala tu ma mu tur chunom lo ka hoi kwal vel lai chuan ka chaklama chuan han khori khar thom hi ka ria thlam chu ka pan chho le ngala thlam ka han thlen chuan tu ma chu ka mule ta chuang lo chuta ni ri kar ron chuakin thlam bang chu aron ri dot maya voi thum lai chu aron ri zona thlam bang atanga ka tlan chuak chi chu min ron vom pok maya min vom na chu leihlom niin a ke dar chuai thei anui zui uara ram huai ni ti chu ka hreta chu thlam chu ka tlan chiat sana a thlang mual thlam la dinga chuan ka chuk thlata chuta chuan om tangar ngarin khuwa war chiang ta hle ti a chuan ka vai thang in tur chuan ka chuak le ta chawani chumi nei chuan in su dekin vai thang chu ka kam chhun jom du talowa akum le kum tira chuan kan khuwa chu kan chua san ta ni